tlai lo ni chuan yanjin kal tur chu Jay le a assistant chuan lo thlir rengin taxi a lu nu chuan Jay chuan car lo la ro kan zo yang a ti ve nga la yanjin po in an dinner kil na tur chu va thlengin chengjun kha alo reng to a lom deuh chuan an lo in kom chutia an chetla chu pona chang chuan Jay le a assistant chuan an lo en ve renga revak lawa yanjin po lo thlengin a hlim hmel ve vak lo hle a chengjun chuan alo bevata yanjin po chuan an kalaka thil zepi na yemni ati ve a art director ini na kha kan how tu te a biaki nei wanga ni anti a han ti chuan ju an chuan a hne na chuan kan seilen dun na in engkim ishevek hleinem alo ti ve boka chengjun hne na po chuan anilom ni alo ti ve boka chutia anti ti lai chuan yanjin chu Jay khan lo kawin man mo dewa abula kalwa tur chuan ron shila ani po chuan ka theilawang atlai to sia kho athim nen ka hlau a han ti chuan nangma shwai tu tur ka ron ti rang ti in a da da ya yanjin chuan engtin nge ka omna te isha zok ni ti in a chan te bula chuan ti tur ka neya ka kalma samaya nge nidanga kalachi don cheunia ti in man mo dewin a kal nga la si ron in thlakin company ya chuan mei chepani an lo langa pakhal zok chuan abulami hne na chuan isha tukin zinga secretary ja kha Mr. Zhao ka rachang arun chhuaka sin chuan a thom no po amania mi ang cha alo ni ati chuan ani hi Mr. Zhao nin anom dun ani nge yang ni zana ti in an lo rel vela naktu press conference sa engi mutak chu athleng nge yang an ti boka chute an thil soi chu an bul moya chang chuan ju an khan lo she ve renga press conference nei ni lo ni in ju an chuan mei che pakhat hi lo bia in an host tur ni a ane na chuan nakina conference na a ikalangai lawang a han ti chuan ani chuan timo ka in prepare vek to alom alo ti a ju an chuan a fin kherek chwa in wadam lawin ka shia a anzai boka nilom ni hospital fee po asang vek khan ka shia a ikal lawani chuan ka puyang che ti in a kar chu a han pe a ani po chuan ngai to in ala tange nge anu revak lawa chuan yanjin khan crystal phekho kharon kengin an hostur ne na chuan jarjeng hei hi kan company siam chwa thar berania ti in lungai su in me don tuk chuan chadewin itidonia a han ti chuan an host nu chu a hmel a hlim lo em awang chuan I cha em a han ti a ani po chuan o ti khan lo da la nakina kalobun maidonia ti in abula chuan da ti ra a chhuak ve ngal pona chuan Jay nen in tokin engkim pe felani em a han ti chuan yanjin chuan te reng mai ka endik vekalom a han ti Jay chuan kan press conference hi apoi mo ema a hlotlin nge yangai alo ti a chute anin biak lai chuan in chung lama au thoman shata wang chuan an tlan lut nga la an valu chuan an hostur khan akia lo ul ni in ju an khan thil omze lo soin yanjin phekhok lo ken kha a thalawa aki a ulpha ani alo ti a midang ho po chu an lo phun na samaye chutia an host ber a in hliam chuan eng thil nge an ti ta kang ti vel yanjin po a in thiam lo hle maya Jay chuan hetiang hun poimua tinge a ai o tur in da lo alo ti a ju an chuan tinge yanjin hian ati mai lawang a han ti a midang ho po chuan ni lo ti in ama chuan an product chu a she chiang berang midang ai ti in titur chuan an lo nora yanjin po in thlashung deuh chuan a lo ding ve renga Jay chuan ama en chuan iti theyangem a han ti chuan ole chadewin ti kalo tu mang ti in rim chu ati ve tange nge mipuite chu an chut na a chu in an hostur chu an lo nga ka mislin khan Jay bula tinge secretary ja hi thlan khera a main hetiang ala tinga si lawa ati thalawang ti ka hlawani alo ti lai mek chuan yanjin chu aron in lana a korte lo thlakin moi deuh hian alo in sei to a mislin po chuan ehe a chelo hle mai a in chei mek chuan alo ti a Jay chuan lo ngoi mai te alo ti ve boka
Ju an chuan inge thleng don in shader si lo alo ti ve boka plan chu an nei ani stage a chuan phein engine chuan mipui hma a chuan an lo kalawang te chuan lom tho shilin kan company Shengtian group hian kan lo lom cheu a han ti a kutan lo beng dur hloma chutia projector a thil ti tur a han ti lang chu mi zong zong chu a chhawng hle maya ama ngei po chuan a omzia a shelo hle mislin po chu a lo ding chhuak hiala local khom ho po chuan lo soi selin eng thil te shep nge an ti hi consum sen te kha refund kan du te lo ti in an lo phun na samaya mislin chuan je ne na chuan secretary ja khi ka han shwa thado nem ni a han ti chuan a lo ngoi renga engine po chuan a mi tuite shu in a in siam rem ve vata in ti pachang ro ti in ama le ama chu a in fuya kan product hi ka she chiang ti in ama a alo bun sin te kha angai to le ta mi pui ho chu beng da in an ma a chuan eng tin tin emo aron soi fel theya jei po chuan a chuan mel hle mislin po in a ti chale mai ti in lo fak ve boka a to pa chuan an thil ti chu thatakin an zo fel theya stage a chuan jei chu han chawin engine ne na chuan i ti chale mai a han ti a ani po chuan i secretary hetianga a in chei vak hi poi ti lo mo a lo ti ve a jei chuan chu tiang ka ngai to lo i thok chalu tu ke a ti le a ani po chuan engma ni lo kha ka hna lom a lo ti ve ko lo dona wang chuan a han la a chhuak ngal chuti anom lai chuan ju an chuan a in chen che e a lo ti ve boka screen a chuan engemaw ron in show le in an en chap maya an thopui te chuan ehe kan product chu ali kaut ani hi ti in an thin rim hle maya a ti li kaut tu wa chuan engine chu an pu le ngala ani po chuan ani lo thu lo soi ve ma se an ring re si lawa proof na in na yam ni a han ti chuan ju an chuan mislin thalak dang kha han check la ti in a han shila laptop chu han la in a han ena ama a ju an le chengjun in kwa na kharon ti langin an rin hlel na asang tel mai le chengjun chu an company ne na in elan ni wang chuan an thin rim chuan yanjun chu an how ta shepa ma se ani chuan chutiang engma ati lo thu lo soin indu le kanin biak na en vek ru engma na lam kon soi lo we a lo ti a an han ena ma se ama in ju an khan a laptop chu lo khoin an product chu a lo va thon ni in an mule si chu engine po in makati hle maya ju an chuan ron dam tu in i thil la chhuak van ro a lo ti a engine chu a ril ruan na hle maya diklo taka an pu wang chuan jei po in akara CCTV video an ron thon chu lo enin khaza na aruma ron lu chu engine ni ti a she theita in chung lama la an lo pu chena samai si an lo hauruna an vai chuan jei ron lu chuan chutia chhuata alo om chu makti deuwa wa kai thawin ani ho chuan chanchin lo shilin engine chuan an product ati li kau thu an lo shila ama po chu a chhawng ve hle engine han en chuan alu lo thingin ani lo thu chu alo soi ve a jei po chuan an hne na chuan karinga lom ama hi ani lawang ati ve a mislin khan evidence po a om veka lom alo ti chuan jei chuan va en chale ru ati de umuka ole ti in mislin chu akal ngala revak lawaron le tin pen drive chu aron kinga an en tabuk video a chuan an hmu a an host kha alo ni message chuan ava pan chuan ama ni lawin ju an chu ava man chata nangma ti tirani ti ka sha lom ti in i thil swal ti hi awesome takin itlan chuak lawang ti in security te chu a hrai chhuatir ngala an chuan nu chuan engine chuan host nu kha zuk nemin a romol chuan a hmai a zuk shu a jai chuan he romol chu engtin ngei nei a han ti chuan ani chuan do lo soin hetiang te chu leitur tam lu tu ka lom a lo ti a jai chu thin rim deuh chuan a kal da ya engine po ain thiam lo hle engine po hospital a lo kalin nurse chuan a result chu lo pe in a lo rai hi ani a adam do eitur te a lo shila
chutia alo din lai chuan Chengjun chu lo lang hlolin a ron pana a thil ken a han mu chuan irayem ni alo ti ngal Yanjin po chuan chong ring su ti in alo khap wata Chengjun chuan tunge apa ti luina emni a han ti chuan ani lo thu lo soin thil omzia a shil nga zung zunga chuan eng thil nge ti zel don a han ti chuan a fa chu a pai tlang tur thu le a nei tur thu a shila tuna nga mania fa en kol seilen har thu alo shil chuan Yanjin chuan en kol chu atum tlat thunga Jaipo office na alo thoka Miss Lin Kharon Kalin a hne na chuan khonge secretary ja khoya nge om a han ti a ani chuan leave alak thu le hospital a akal thu a shela angai to de vung vunga jai chuan Miss Lin chuan until ti thar tur te chu a han shela until du golden tulip chu mun pakhata om thu le ma se chu mun nei tu Mrs. Ja chuan a mun chu shal a phal lo thu le a fanutan ani thu a soya ti in lo shil jai chuan jia a han te chuan Miss Lin chuan ni e secretary ja nen an ming nu ngain ang alo ti ve a Miss Lin ne na chuan secretary ja om na lo sharo ti in a kal ngal Ju an po a thil ve lo da felin office alo oma Chengjun khan ron kolin Yanjin rai thu a ron shila ama po chu a chawng hle naute chu a pai tlang do nem a han ti chuan a pai tlang tur thu a soya kol chu da in a thin rim chuan a thil da chu anem thaveka jai ron kala mu chuan a bi ruvat jai chuan a assistant ne na chuan a thil zun tir chu a mu em a han ti chuan a mu thu soin an kal ve ngal pon lama po Chengjun khan Yanjin ron kalpuin khapa khan ati du da che ani chuan min lo shilwa donia ti in alo nem ve a asam alo chu sak chuti anom lai chu jai ron chwa khan ron mu in a ron pana secretary ja idam lo leave ila ni lom ni tingi mi padang nen in lo oma ati chuan ani po in na ka thok lawa ka du du ka ti theyalom alo ti a jai chuan poisa dang hlo nan iom poi ni thei mai angem ati chuan Yanjin thin rim chuan Mr. J ban ka du ani ati a mase ani chuan karem tilaw alo ti maka jai chuan jaru hi inu ni em ati chuan Yanjin chuan nang hi min chui ru em ni ati a Chengjun po lo thin rimin nang mi zak lo pa ti in va nek popa ani po in lo nek let ve in anin swal chu ani ber mai anin swal chu chhela tuma Yanjin po chuan lo po chen chu atum ve boka chutia an boy lai vel chuan kar dum pakhat lo tlana mipa pakhat ron chhuakin Yanjin chu ron khoya tum mase jai chuan lo danga chumi swal pa chu ju an lo roi ni in Yanjin chu da chaturin poisa alo pe ani jai yan alo dan chuan chemte in alo vi chu ni in chu pa chu atlan chengal da ya a vina thisen han mu chu jai chu ni kho shelawa omin Yanjin na bo ngala Yanjin chuan mi alo aw chutia anom chu an pe atang chuan ju an khan alo en ve renga Chengjun po chuan aron ena Yanjin zok chu icha em a han ti ani chuan a tha thu alo soya jai chu boy pui ngai thu shilin ambulance call va dro alo ti a jai assistant chuan Mrs. Jao ne na khan ifapa in hlama hospitala om ti in alo va shil ngala a hlau thong hle ani po akya nga mi shoi va dro ti le kalwal moi han tum chu a assistant pa chuan Mrs. Jao thil dik lo kan lo ti ani Miss Ju vekha alo ni ti in a han shila ani po chuan khanu kha a background lo chui zui ro a ti ngala Jaipo hospital khuma lo mu in akya nga Yanjin lo chu a dam vat ro ti in ami tui tla sho in akala a chwa ma chuan ju an kharon lutin nang hi engwangin nge ani hian lo ven man che khapa khan nang ma hi asin atum chu ti in soi chuak Yanjin po in makati hle a an tingi hetyang hian ni om ta ka ama a ka an shat kha ilani em ati a
ani la chuan nang hian ka thil ti tumi ti boi vek ani ti in JFA hi kapaya sin ti in a report chu en turin ati a han en chu a ultrasound report lo ni in fa apaya ni du hmel hle maya ju an chuan ino pan lai ka lo chan him na che kha sha in J hi kalsan ro ka fa hi panei lo turin I du ti na emni a han ti chuan yan jin po in soi tur a shelawa chutia anom lai chuan J po alo hara an bula vakalin thil omzia ava ena report chu enin soi tur po ka shelawa eng thil nge ti in do tani hei hi ati a ma se doctor ron lu chuan ibe ki thei ngil ti in ju ana ron pe a J chuan lo zo tin do ti soi ni chuan itna hi ibang nga lang ati a ma se doctor le ju an chu in enin doctor chuan ni he report a hian achianga lom alo ti a yan jin po chuan ole du sakna ka hlana cheu tia kala tum chu J khan lo dangin akala phal lawa ju an kharon chongin kalti ro ti khan du sakna min hlan to a alo ti ve bok chutia anom lai chuan J anu ron thlengin ju an chu aron hau ngal ton to na het yang mi bum mang lu tok ti in thalak chuan a han voma J chuan charin a han ena ju anin doctor alo tham lai ni in a thil soi khadot vek alo ni a chutia an sha chwa tak si ya chuan ju an chuan chemte ron phorin yan jin chu a ngonga atina J assistant chu tlan chuak vatin puitu tur zong ngal ju an chuan min lo hnai su ti in yan jin chu ka that mayang ti in a vo tlat maya a byang chu a han zai thi a an lo hlau thong hle yan jin chuan enging emo soin ju an chu a in chhir chan hle a chengjun po kha ron langin chutia ju an in thla dul lai tak chuan an pot son thei sha ma J chuan yan jin chu wanin I cha em alo ti a ani chuan ju an chu bia in I thil ti hi adik lawani ka thil nei te min lak sak phe ti tuma I tluang lawang ti in ti chuan ama po chu ni kho shelawin om ngala J ya chu a bo zui ngal sin ron in thaka yan jin chu damdoi ina alo oma J yan ei tur lo pe meka anin karpo a chave to hle chuti anom lai chuan yan jin nu ron thlenga a fanu bula chuan chu in ka fanu I lo vatur na save ti in machine lawa ti in han ko a ka thiam lo vek ani an kha ke en kol ve thawani a kalo en kol thatok lawani nangma ni lo twar le zel nen ti in a bemol mola thil dang soi zelin confirm po kha shengting group in leimin lo dila ma se itana ka da ani a kalo phal lawa ti in a romol ken chu a han pe a arim chu J po chuan a shat nu anga ti hle maya annu fa chuan enging emo an soi duna chuti anom lai chuan doctor lo kalin kandam lo kha arai si a chet na satarem don lawanya ti in ma se tuna chuan anaw te kha a him to aron ti a yan jin po alo hlim hle J chuan kakia nga ilo renga kalo shimya lawa ti in alo soi ve boka J le yan jin te po lo dam thato in park an lo kal duna yan jin chuan rap swalin atlu chep chu alo man mana an han ding don chu J chuan khati chung zong khan nangma ini ti reng kalo shelo kha apoi ka ti in amali an anin kara khan engma athlen lo tho chu a shil mol mola J chuan kanora man na wangin damdoi kha ke ei pala nangma hi kalo tong ta che ani ka hmu tira chang che khan karil ruai cham reng chin sin ti in ka du tak zet che ani ti in a han ki sa yan jin po chuan ka ring che alom lo ti in a kis ve a an pani chuan dam chhunga omdun turin anin tiam zui tabok a top ta